Awle thlirtute chibai leh vek ule. Tunlai chu news website lamah thil thar hriat tur tam tak a awm teuh mai a. Chung zinga pakhat mi tam tak ngaihven hlawh chu Mars-a thil killi nei mak leh danglam tak mai insiam an hmuh chungchang hi a ni a. Hemi chungchangah hian Elon Musk-a ngei pawh tawng chhuakin Mars-ah khian astronaut he thil zil chiang tur hian kan tirh chho a ngai ni tiin a sawi chhuak a ni. He news hi news website hrang hrangah hmuh tur leh hriat tur a awm a, a bik takin Times of India-ah hian tarlan a ni a, hemi chungchang hi tun tumah chuan bihchhianna kan nei dawn a ni. Tun hnai lawka Mars leilunga an hmuh chhuah hian mi tam tak ngaihven a hlawh a, a bik takin space lama tui mite leh mithiamte ngaihven a hlawh leh zual a ni. He killi nei Mars-a insiam hi a lang chiang em em mai a, he killi nei hian hmun a aw zau zawng hi kilometer thum lai zau a ni a. Tin, he thlalak hi NASA Mars Global Surveyor Mars Orbiter camera in a lak fuh a ni. Hemi chungchangah hian mi tam takin hmuh dan leh ngaihdan an nei nual a, tin chu bakah rin dan hrang hrang te pawh a awm a. Thenkhatin hei hi natural geological formation a niang tiin an sawi a, leilung insiam dan pangngai ang te pawn thenkhat chuan an ngai a. Amah erawh chu hetiang hi a nih laiin thenkhat erawhin Khawvel pawn lam miten an siam a nih an ring ve leh tlat thung. He thil hmuh chhuah chungchangah hian SpaceX ceo Elon Musk-a ngei pawh a rawn tawng chhuak a. He thil hmuh chhuah hian amah a ti phurin he thil thleng chungchang hi investigation kalpui ngei ngei turin hmalak a nih tur thu a tarlang a ni. Elon Musk hi kan hriat theuh angin space lama tui mi a ni a. A bik takin Mars planet phei khi chu nakin lawka mihringte chen theihna tur atan ruahmanna a nei a nih kha. Tunah pawh hian theihtawp chhuiin a company pawh hian hma an la chho mek zel a. Tuna thil hmuh chhuah phei hi chuan social media lam a luah hneh hle mai a. He thil hmuh chhuah hi mi tam takin an sawi zui nasa hle bawk. He thil hmuh chhuah chungchang hi khawvel pawn lamah nunna awm theihna thil a nih avangin mi tam tak inhnialna a tling a. Hetih mek lai karah hian Mars planet ngei ngei pawh a hma ai nasa zawkin zirchianna nei leh turin mi thiamte hnenah phurna tam tak he thil hmuh chhuah hian a siamsak bawk a ni. He thil hmuh chhuah thlalak saktu hi NASA Mars Global Surveyor, MGS, a ni a. He orbiter hianin Mars-a thil thlen vel dan chu ngun takin zirchianna a nei reng a. Kum 1997 atanga kum 26 inkar phei te chuan mapping a buaipui a ni. Kum 26 khan spacecraft chu kah chhoh a ni a, tichuanin data hrang hrang te la khawmin zirchianna an nei a. Hei hianin Mars leilung pawh chiang leh zualin a hriatchian tir thei a ni. Mars leilunga killi nei an hmuh chhuah hi a awmna hmun chu tlang lampang lung awmna laiah a ni a. Lei min emaw lei chhungril chet avang te pawhin helai hmun, landscape, hi a che thei a ni tih kan hriat a tha awm e. Amah erawh chu kan sawi tak hi thil thleng thei a nih tho laiin he thil hmuh chhuah erawh hi chu siamtu awm ang maiin engkim mai chu a dik thlap mai a. Hei vang hian mi tam takin natural thil avanga thleng a nih an ring thei tlat lo a ni. He thlalak hi social media lamah Post a nih rual rualin rang tak maiin a darh nghal vat a, mi tam tak a hmutute ngaihven a hlawhin thil danglam deuh space lamah khian a awm ngei a rintir ta tlat a ni. Sawi tak ang khan Elon Musk-a ngei pawh space lama tui mi a nih vangin he thlalak a hmuh rual rual hian rang takin a che nghal vat a, he thil hmak hmuh chungchang hi a ngaihven nghal vat a ni. Podcaster Joe Rogan pawhin he thlalak hi a post chhawng ve leh bawk a, ani pawh hian caption lamah he thil hmuh chhuah hi a mak khawp mai tiin a ziak ve leh bawk a. Elon Musk-a pawhin Joe Rogan-a post hi lo chhang let ve leh bawkin Mars-ah khian astronaut a zir chiangtu tur kan tirh chho a ngai ni tiin bold letter-in a rawn ziak ve leh bawk a ni. Elon Musk, he thil hmuh chhuah a tui viau pawh hi thil mak a ni awm lo ve. SpaceX founder a ni angin kum 20 dawn chu space lampang zirchian nan hun a lo hmang tawh a ni a. Chuvangin a tan chuan he thil hmuh chhuah hi thil phur awm tak tur a ni. A company ngei pawhin hlawhtling takin rocket eng emaw zat space lamah an kap chhuak tawh a. Tin chu bakah rocket an hman te hi hlawhtling tak maiin khawvelah an rawn tum leh vek thei a ni. Hetiang hian hlawhtling takin rocket lamah te pawh hma an sawn zel avangin Elon Musk chuan tun atanga kum sawm lo awm turah hian Mars-ah khian mihring an awm theih ngei ngei nan hmalak a nih tur thu leh mihring kah chhoh a tum tawh thu a tarlang a ni. Sawi tak ang khan Mars lama thil hmuh chhuah kil i nei hi inhnialna tam tak chawk chhuaktu a ni a, scientist na ngei pawhin a sawifiahna mumal tak tun dinhmunah hian an la pe lo va. Tin, hetih lai karah hian social media lamah pawh ngaihdan leh rindan hrang hrang an ziak ve leh bawk a. Amaherawh chu mumal takin eng nge nih chiah tarlanna a la awm thei lo a ni. Awle, hemi chungchangah hi chuan nakin lawkah eng chiah nge nih chiang zawkin hriatchianna kan nei theih turah ngai ila, Elon Musk-a ngei pawh hian rang takin he thil hi eng nge nih chiah bawhzuina a nei dawn niin a lang a. Chuvangin, thu chiang zawk a awm hunah chiang lehzualin hemi chungchang hi kan tarlang thei tura ngai ila. Amaherawh chu thil pakhat, he thil hmuh chhuah chungchangah hian ngaihdan kan neih ve ngei ka ring a. Kan ngaihdan te kha comment lamah lo share ve leh ta ila. He thil hmuh chhuah hi Mars leilungin a zir loh avanga insiam nge ni anga a nih loh pawhin khawvel pawn lam mite he kil innei insiamah hian an inrawlh i ring ve zawk. I ngaihdan comment lamah min lo hriattir ve dawn nia. Awle, tunah ve thung chuan Ronaldo leh Speed ka chungchang hi kan darlang ve leh dawn anga. Nimin February ni ruk kum 2025 kha Cristiano Ronaldo piancham a ni a. Hei vang hian YouTuber lar tak mai Iso Speed pawhin Ronaldo hi a birthday pual hian a wish ve leh a ni. Speed chuan Ronaldo hi chak taka awm turin message a thawn a ni. Speed hi a hming tak chu Darren Jason Watkins Junior a ni a, thla liam ta khan kum 20 a tling ve chauh a, tichuan social media lamah a thlalak thenkhat te chu a post a ni. Cristiano Ronaldo hian thla liam ta Speed-a birthday ah hian wish na thu a thawn avangin Internet lamah a viral nasa a, mi tam tak ngaihven a hlawh a ni. Kan hriat theuh angin Smith-a'n Cristiano Ronaldo a ngaihsan zia chu video hrang hrangah hmuh tur a awm awm e. Tin chu bakah Smith-a'n Ronaldo a chibai lai kan hmu tawh anga thi dang tep khawpin a awm a nih kha. Chuvangin mahni idol ngei maiin Hetia a pianchama wish-na thu a thawn avang hian Speed atan chuan a lawmawm tur zia kan hriatthiampui ka ring. Ronaldo chuan thla liam tak khan Speed-a birthday-ah tiang hian a lo thawn a, Happy birthday Speed! Ni nuam tak i hman ngei ka beisei, chak tak leh tha tho takin awm reng ang che tiin Ronaldo chuan a birthday-ah hian a lo thawn a ni. Hetianga message a thawn avang hian he message hi a viral nghal vak a, 2.3 million like a dawn bakah mi singhnih sangkhat zetin comment an hnutchhiah tel bawk a. Hetianga Cristiano-a'n message a thawn avang hian Instagram comment-a like hlawh hnem ber dawttu a nih phah hial a ni. Thil bengvar thlak leh deuh mai chu Instagram lama comment like hlawh hnem ber mai chu Cristiano Ronaldo comment hi a ni a. Real Madrid Kylian Mbappe chungchang post awmnaah comment a hnutchhiah hian Instagram-ah like a hlawh hnem ber a ni. Hetih mek lai karah hian Cristiano Ronaldo fans Iso Speed pawh hi social media lamah a rawn lar chak em em mai a, mitin mai ngaihven a hlawh a ni ber mai. Event hrang hrangah te a inlan nasa tin chu bakah WWE thleng te pawn a inlan a, hei vang hian mi tam takin tunge a nih Speed-a hi an hrechiang ta hle a ni. Awle, khati zawng kha tun tum video-a kan ngaihthlak theih chu a ni e.